Lalropui YT official tirtu zongzong ten zvan chbele vekule tuntum chu The Kingdom of Ruin episode 2 kha kan clear hole dona chumi ma chuan khongai takin like comment share and subscribe kha in tharung mia lo khan a thei rengania o chuan subscriber zongzong ten zawai chunga kan loma chuan la subscribe lo te po khan min lo subscribe jel turun kan som tak meu cheu ani chuan pathian in rem ati chuan he aya video na le tha kan ron la ta zel donania episode 1 top lama khan Adonis ange mi kha kumsom hnunga aron chuak le ani kha phuba chu alak chak mel khop mai an sunna chen te chu ron pot chatin an madam pan chuan aron kalta enge athling je lang lo enang o chu vele Adonis chuan sipei hote chu aron etek ngala ngai dam na tel miat lo chuan ama mi te chu athat tam hiam mai ani kha ache rang ema wang chuan sipei hote chuanin an be man ve thlat lo mai ani chuti mek lai chuan Doroka khanin Adonis chu atan puina adil ve topa chuta Adonis chuan an sunna chen te chu kap chatin ti chuan akal santa ani sipei hote po Adonis machon turin an loin bua seina sakhop mai General Yamato chuanin Adonis chu that ngai turin mission alope ve meka asiluma poin athat ngai turin aloin tiam ve mek bo an omna chu chuak sanin chu vele Adonis be turin a in puwa chata ani hun masalama le ila ama gad mi te kha an buai to papap hle mai a chan chu Adonis kha engtin nge atlan chuak thei ti in gad te la chu athat nem ro puisia engtin nge report ka pek thei to ang ti in a lo buai ve na samai Adonis point gigantification chuan khopui chu akap ta Adonis chuanin in zavine in thivekang ti in chuti mek lai chuan asilum point ama Adonis te omna kha avatleng veta chuta le report ape ve meka chu vele gad nei tu pa kha avam veta chuta le jail guard tu pa kha akap sum tamya mai Doroka po in he pa hi kadang ne don lo ani hi ti in alo boy ve na samai Adonis po khopui chunga chuan alo lut ve meka chuti mek lai chuan news an ron pe veta news a chuan gigantic bullet chanchin kha an ron sei chok tha ani kum sompo liama se Adonis chuanin Klo Morgan kha a thei ngil thailo reng a chan chu a mangai le adu ber ani wang ani a o tele a thi ma a thu soi te kha Adonis hian ala thei ngil thailo reng a chan chu he nu hi adu thlat le a mangai ber kha ani si Klo Morgan khan ka mangai che ati rualin an kap sum sak ani kha Adonis po in kei po in ka mangai che ti in ti chuan phuba chu alak chun som le ta ani Luden police station te po an lo boy ve na samai chuti mek lai chuan civilian motor chu ron thlan lutin civilian pa chuanin engma soi theilo alian lutuk ti bak chu engma asoi ngam lo ani chu vele police pakhat pa chu pona chuan avachuak ta Colossus a han muchia chu lian ati ve ngang ni turani engma asoi ngam ve lo Adonis chuanin gyothi empire hi kati chiat vek don ani ti in malam chu apan ve zela General Yamato point anaute ni na chuan Adonis te beidan tur chu alo zirtir ve meka chuta chuan Air Force le adang teng tle chuan special force te frontline om vectorin arhil ve ngal
Adonis te la chu an ron kal ve meka Gio thi lo ram hi ti chiat vek an tum ani General Yamato chuanin anauten hi na chuan an attack na turin an ral thuam te an pei fel to empty in a han zota an ni po chuanin an pei fel vek to thu in an lo chang ve me Adonis te la chu eng ma poi sak an nei to lo civilian mi po chu enga ma an ngai to lo ani a chan chu he huna mi om zong zong hi that chimit vek an tum ani in beina run pui chu an tranta Adonis te po an ngoi big mai lo khopui te chu ti chiatin hun masalama le lyang o kum som chunga khan Adonis hian a hmelma te bei turin aloin activate char mai hi alonia tuna athil tum ber chu GOTM pure hi ti chiat vek atum ani chuta le sipei ho chu summoning magic mang chuanin heng sipei ho hi abei ve ta ani tuma hlau anei lo boka a che na po chu apui rap khop mai chuta le sipei ho chu ma chan zelin summoning magic mang chuanin abei ve ta ani mangai na tel mia lo chuan civilian mi te po chu akap ta mia mai ani kha civilian mi te chu thi le hliam an tam to kher mai kum som ma a athil ton te kha arap thak em wang ani chuta chuan mangai na tel mia lo chuan a attack ve zela ani po chu a in control ne ta mia lo mai ani chuti mek lai chuan general team te po an lo in ready ve to kher mai chu vele jet fighter te chuanin Adonis te chu an attack ve ta target taka kap turin an hanrela missile te chuanin a technique power te chu kap chiatan tum ve ta mi puila te chu thi an tam to ro puisia engtin nge an tiang o ti in Doroka chuanin alo ngai tua ve mek bok Adonis po nuaya chuan an kap sata ani chuti mek lai chuan jothi po khuma chuan alo mu ve reng maya anu pui hne na chuan adam lo kum som liam ta a athil ti te kha angai chuak ve ta rum mai ama a athil ti lai te kha asoi chuak ve mek lai chuan thisen aron khu chuak ta mia mai kadam rei to lowang ti in abula nu hne na chuan a han thrila ama a athil ti swal te kha pathian hne na chuan ati swal na sa zia chu ama a chuan asoi ve ta mol mai andu lo chunga akap sum te kha amit thla a chuan aron cham reng maya ti chuan phuba po an ron lak le nge a ring ani kumsom ma a athil ti swal te kha ala revering ani nang anga min duat tu ka nei hi chu ka van nei hle mai ti in a han fak le zawa chuti mek lai chuan guard ho te po an lo buai ve khop mai signal la chu a cheve ro pui si a chuti mek lai chuan Adonis chuan a hmel ma pa chu a lo rek bet ve mek bok kum som liam ta a ka hmangai ber min tha sakhai la hria em ti in a han zota sipei pa po chuanin thatakin a lo chang ve mek bok chuti mek lai chuan Doroka kha ron kalin that to lo turin a han rila mitam tak nangma wangin an thi hnem to lutuk ti in a han rila chu vele Adonis chuan sipei pa chu a that ta ani kha
chu vele Doroka chu ron pan phain eng wangin nge min lo dang mi hring zong zong hi ka mel ma vekin ni ti in aron pan pheita Doroka chuanin Adonis anhena chuan Klo Morgan kha karve alom ti in a han thila a hming po lamrisu ti in akora chuan aron thamta Adonis chu a thin rim kher mai ka thil ti na a hian min lo dang ve su ti in ka hmangai ber ka chana chuta chuan min dang don ami ti in a han pauta rep mai Adonis chuanin Doroka hina chuan nang hian engkim riang ti in a han zot lea chuta Doroka chuanin Klo Morgan ang ve thoka lom ti in a han rila chu vele apor chu aron ti chuak ta Doroka chuanin kanin biak that le ngei ka bei sei ti in a han rila chu vele Adonis chuanin aringa chuan arek bet le ta ani le por inei chuan engwangin nge Klo Morgan kha itan puilo ti in avau le ta rep mai chuta chuan Doroka chuanin kati pal takjet ani ti in ngaidam adil tamolmol mai ani kha ma se Adonis chuanin ngaidam atum ve thlatlo achan chu a hmangai ber atran pui theilo wang ani chuta chuan Doroka chuan min ngaidam roti in a han dil ve molmol maya chu vele a technique mang chuanin ngun nam chu a siam chuak le ta chuta chuan Doroka chu that atum ta ani ma se Doroka chuan ngaidam adil ve molmol mai chu vele Doroka lampan phain Doroka chu that atum ta Klo Morgan kha a hming isoi le ani chuan ka that ngei ngei tuang che ti in a han rila ti chuan ole a that chu Adonis ti in ti chuan Adonis chuanin Klo Morgan kha a re chuak le ta thut mai ti chuan Adonis chuanin Klo Morgan hi aron dam le don ani ti in Doroka bula chuan a thap ta Doroka chuanin tuna chuan imal tolwang kabula hian ron kal role ti in Adonis chu kai tho a han tuma Adonis po tho a han tum ve chia chu Doroka chu sniperin an ron kap ve ta thut mai ti chuan episode 2 chu atop le ta ani video hmunom tak tak mu chun zomzel in du chuan min lo subscribe in notification bell te kha on ula like met pa in comment section lama khan in ngai dan te in ron soi ve thin do na nia thlir tu zong zong te in zafain hun mang nuam vek ule